Zirtawp ni November ni riat 2024 ka fapa Jason Lalnunhlua kum khat piancham a ni. Tuisik a nih lai ata kan tawngtaina chhangtu kan Pathian hnenah hmasain lawmthu ka sawi a. Hetiang anga kum khat cham te hmang thei a. Kan hun zawng zawnga Pathian kaihhruaina duam tak mai kan chang hi kan lawm a vawiin nia Pathian hnena lawm thusawina leh amah fakna Jason Lalnunhlua kum khat piancham lawmna kohhran ho leh thenawm khawveng leh then leh rual u leh naute nen mi 300 bawr vel hisapin kohhran hall ah ruai kan theng a. Chutiang chuan pavalai ten kawng eng kima ei siam leh tul tul Kohhran nu ho committee te nen ah min buaipui a, Kohhran ho leh ah tlawmngai zawng zawng chungah lawmthu ka sawi tak zet a ni. Thlaina chuti maw kan la vek nan kan dah hrang lo kan ah kan hmu mai a kan zawng anga aw hei tiang khanin a thlak pawlh tur vawk hi kg sam 120 atanga 130 inkar a nia kan ei zo seng dawn lo va alu bei a awm anga bawksa chhum a awm anga arsa kan a awm anga bawngsa awm bawk anga umm chuan inhnuaiah hian vawk hi an chan mek a ni tih hian pavalai ah eirawng kan bawl kan ngen na min tih hlawhtlin sak a kan lawm tak zet zet a ni kohhran te ah ko engkimah kan inhnah na ber a ni e kan lawm nasa aw kei leh hei pu khawman bawngsa a ti hlang tha kg 25 kan la kan haw pui ve thung dawn a ni. Khai mek a. USA ka pi ten an hmu duh sia nia tiang hianin kan han cover ve deuh hlek a nih hi kan kan fatu vel lai maw aw a lawmawm khawp mai kohhran ho kan chunga an tha e. Aw hei kan vawk kan talh tawh a kg 25 atanga 30 inkar chhuak thei a ni a mahse chu zah zah kan ei seng dawn lo. Chuan bawngsa hi kg 25 chutiang bawkin arsa a awm bawk ang a, tin alu leh ke bei pawh a awm bawk ang a, chilli kan siam bakah artui pumza hnih tha vel chu kan han chhum ang a naupang te nen mi 300 vel ei turah kan hisap a. Aw limbu kha chu ah tiang chuan hei pavalai kohhran ten ah ei siam leh ei rawngbawl engkim mai a eh hma kan lai min buaipui a kohhran leh tlawmngai pavalai leh thian leh rual tha te chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tiang hian hei kan hnatlang a nih hi he lam pawh hi hei. Thlai hnahna thlang an awm bawk a chutiang vel chu tuna zingkar Jason a birthday lawmna ruai kan buatsaih mek na Kohhran hall Kohhran choka ah kan han la a ni e. Hei sa an ser lai a nia an ser zo tawh a tiang hianin hei eh kan sa hmeh tur te hei u hruai a hetah u thuam a an ni hi engkima ro min rel rem min ruat pui tu te an ni an nupa an chhungkua chungah lawmthu hi kan sawi mahni thawh theihna lam lamah tiang hianin. Kan che kual vek mai Kohhran nu ho committee te kan sawm vek bawk a Kohhran upa te pavalai te ah thenawm khawveng leh chhungkhat leina te nen vawiin chu Jason-a kum khat cham hlim takin ah kan hmang a nih hi hei tlai lam ruai theh tur a ni e. E hei nu ho pawn chawtani salad tur an han siam mek e aw hei nu hovin chawtani an Salad tur an siam mek a, chumi pahin nu ho titi ah a chu lai khalai chu ti nen tui takin an han siam kur kur a ni hi. Umm hei an chei chho an chei mek e balloon te an ham a nakinah a rawn final hun kan thlir leh dawn nia. Awle hall ah kan han lut a Jason Lalnunhua kum khat pian chan lawmna kan neihna tur stage ah kan han kal a.